kan sia thau angin a mel thatna le a thiam na ti awanga mahun eng tak nei mi chetam takte thinlung ti tui ral thei dur khopa midang lambik le project lian tak pakhata contract sign himhlol iumenglong cho maktak main party na akalna in chong pangana atanga che swarin wandwai thlak tak main a hmuna ka po chhonlawa thi angin police chon thu chwa an siamani kha arwang po kha atlakna apartment noya hmuni in arang thei angberin police po chu thil thlen hmuna chuan kauwat anni a chumi hnuwa ruang chu arang thei angbera endik na ni ngal ni in anu reilote a chuan iumenglong chu zuarui emawanga in thunun zolo le wandoi na tok zuita angin thu top an siam takngal makmaya ma se thu nei tu te thu chwa chuan iumenglong fans te atilunga yin chu an thu chwa dan chu an idol thina chandik tak ani chu an ring thei thlot lo ani ole ngai thatu dom tak tak te in zawa in video thara hian kan lo lom le beka cheu tun chung kan video chuan chaina ram mai ni lo khovel ram sang sanga Chinese drama ngai sang tu te chong em tu chanchin kan ngai thla in kan thler ho ve le thong dona in he video hian ilashiat lo thil tam tak te kan soilan dona wangin video te apula chang atop thlengin milo thler sakin milo ngai thlak sak le cheu don ya September ni som pakhat kumsang ni som ni panga mani loka khan Chinese lem chan thiam le mel thabok si iumenglong chanchin chuan ngai event a hlo thar le maya a chan chu kan soilan to ang khan in chong pangana atanga tlahlum anga thu athan wangani a ma se a thi chan anga thu nei tu tena an ponzar hi oi tu a in oi lo tu a thi na phena thil in phum ro om ngeya ring tu po an tam im ema tin he a thi na hian a fan sia zona tam tak ron siam ngalin rindan le ngeidan po atam hle boka chuta chuan engwanga an party na apartment security camera kha thil thlenna ya chetlat nge ani ti te atlak na chong ngai to a thi pui tham ni lo chunga liam na tak twar thei nge ani ti te le zona sang sang he khe satana poimo tak tak lo pian chhodan te kha i han ngai thla in han thler zel don te ang iumenglong hi chuni som panga kum sang kha zakwa somriat pariata khan Orumi singjeng chaina lo piangin ano pante ta no pangdang lambik tak mai ani a thiam thil anga in chung zinga langsar bir chu rimoi tum thiam na hi ni ome chumi wan chuan achung te po chuan an fapa chu rimoi lama mi bi kani zia chu an hei bi khaulo an fapa menglong chuan hlotlina a chan ngei thenan an pha kang to ka pui thinin anu a phe chuan a thiam na le zerna lama ma son zok thenan ti in Beijing Academy of Performing Arts an nei song song sengin an kaltir vetaroya menglong po chuan atana achungti in sin sauna song song chu a hria chen ema wang chuan lo thlin ngei po tumin a phak to ka chuan taimatakin a zerlai chu a zerve zela le chuan heta tang hian entertainment industry a mi poimo tak ani theinan bul chu a tan le tabok ani chumi hnu kumsang ni pasaria chuan menglong chu mi poite ma ron in lan tanin my so my style ti so a chuan atila heta hian wani thlak tak main top 16 ron thlengin heta tang hian mitlem te te sia chu alo ni chhowe ta a ma se he so hi minglong tan ero chuan so sakya mai ani lo thung amahuna ta na so poimo tak mai ani a heta hian minglong chuan top mai chu tum lovin a thiam na le a theina te chu ti punzel ani thein tur hian so sang sanga po chuan a in lan chhun som renga ti chuan atum ro na awang liao liao hian kumsang ni som pathuma khan hunan TV Super Boy program a ron in lan le in heta tang phei hi chuan ngai sakdar tu po anga so thle maya heta hian rampuma chuan top 10 na ni pahialin heta tang che hian professional artist ang tak takin entertainment industry a chuan a ke chu a pen lu chhowe tanta ani ti chuan tian mu media tinen chuan thodun na contract sign ngalin kumsang ni som panga kuma khan go princess go drama in lan beta a chuta tang phei chuan minglonga chu hlotlin na in azui zel emo ti theitur khopin wane na po adon na sat phaim ema tin ama awang hian a film chan na po chuan mi puite nge event chu a hlo in thok le khata fans po ama ka makatam ani ve phata a chutian chuan minglong chuan lem chan na khowela chuan thuk zoka alu theina tur hian na sataka in bo sein mi papmil thatak mai ani to sa shim shim na hian aduna chuan atan chans a thabi klemaya le chuan kumsang ni som pasaria khan Chinese drama pakhat
Eternal Love an tia chuan a changtunu ona pa anga ron changin chu film po chu minglong chuan a hlotlin pui le hle a tin he film hi kan rama ngei po alarin mizo tong hi ala lelina en tur po kan nei ve nge ani te chuan hete tang phi hi chuan minglong chuan ama do tu fan srin om tak tak te chu nei bil te selin ami mal angle a film sem to te po in he film kal tlang hian hlokna na satak chu an na tel renga tin a mel thatna mai pialama hian a mel thatna tibel cha turin ma sanga Chinese te in thomna ain bel na chuan a vorlar le hle boka chuta chuan Chinese mi te in thom dan in me ber ti in a fan sa chuan soi hialin Asian custom melko ti in a ming te an phwasaka menglong hian a fan sina a ming an phwasakhi ain me hle nge ani heiba ka hian lem chanlam rengot nilo thil tam tak po boy pui tel bokin ama pol hian studio te ani ba ka chuta tang chuan hla tam tak te phoin midang music video te abo se sak thin boka chutian chuan lem chana khowela ringot nilo ama na po minglong chuan hlotlina a changna sa in sumpo a hailut nim phiat maya in me ni somthum pakhat kumsang ni somni panga khan minglong chuan CCTV's Dragon Boat Festival programa Thousand of Miles ti hla sa in a chathale maya ma se himinia mi puima en lan hi adam laya mi puima en lan na nung ber alo ni tareng mai the chuan himi chuma a stage performance a hian minglong chuan har san nei ompo a omlavin anui mel moi tak mai nen hlanal tak mai asa chu a fan setana a perform to ber ani awang chuan hetia maktak maya a thi thut na hian a fan se hi a thong zol ema chu mai ba ka natna nei sa le mol phona po nei lo ani awang hian a chunga thil thleng hi ama ngai sang em tu te dan chuan oi har tak po ani ome te chuan report tam takena a tarlan dan chuan menglong chu September ni som kum sang ni som hi panga khan a thian thatak party hoi hotna a thian mi panga paruk tinen an kala a hnuwa minglong farnu chuan a una pa chu a thian te pali ne na party na an kal tho hi aron se chuaka heta a thian te hi mi pa pathum le mi che pakhat nia tarlan ni in hemi zana party na a kal tur chungsang hi amani zaremo a assistant emo in an chat pui lo ni nan soya tin heng mi pali party na a minglonga kalpui te hi an soidan chuan amang thowa milar ti ni in to te nge an ni ero rin dan tam takoma se anma ani an ni nge ye ti fin fiana thatak omlo awangin keini chuan thui tak chu kantar lang ve theidon lo ani te chuan a thian tin en chuan party na chuan honlim om tak chu mangin minglong po chu a hlim ema chu mai ba ka a thian te dang chong ai chuan zu po chu in tamin a roi zok le maya te chuan jing lamdar ni vela a roi tak ru takawang chuan a thian te laka tang chuan in thiar filin turin pindan lama a lo hnuwa kongka chu chung lama chuan a kalzuya ma se hetia pindana a lo hnuwa hian a thian te chuan minglong chu an hmu zui le to lo ani te chuan atuk jingda ruk vela a party pui a thian ti pali chu ho turin anin ro panta a chuti lai chuan an thian pa minglong a chu hre chuak zokin amona pindan lama chuan an thian pa chen chang ngai ventum chuan an valuta amai ro chu an be se lo thil rap thlak tak me chu muta thutin chuta chuan an thian pa chu apartment noi le chara thesen ne na lo in che pia no ya lo mu chu an va puta a chu vele man mo takin an thian pa lo le reng na le char lam in noi lam chu an va panta ani le chuan sing lam dar ni le daruk in kara khan eng thil che nge minglong chunga khan thlengang le minglonga hetianga aom to hnuwa mumma saber to chu apartment a cheng be thoni in ani hian jingkara a ui chu exar lak pui turin a kai chok thina chumi ni wang chuan hemi tu ko hian ni dang ang bokin minglong rong mumma saber to chuan a ui chu kai chok le in apartment bulvela te kwal pui vel chu tuma ma se chu ta chuan chhuat chara mi pakhat lo le tiring chu muta thutin achunga engthil nge thleng ti she turin a hmona lama chuan rang takin akal ngala leya lo mureng mel a han en nu chuan lem chan thiam minglonga ani ti chu shengalin police po chu a be pom zui ta ngala tin arwang po chu en anom vak lo awangin a kor phelin minglong maya chuan a khu nge ani ye chuan an thudon bo so in police po chu arang thei ang berin minglong tlakna apartment chu an ron thlenga ma se ambulance ero motor omya lo thung heti lai me khian minglonga chung de chuan an fa pachan chin an shat vele police station chuan ron kal ngalin
police te hna chuan an fapa ina a party puimi pali te chu hmu an ron dila amai ro chu police chuan an nge na chu lo hnu sak le in chungmi pali te chu an hming chau an chat thole tu te nge an ni po an chat lo tho chuan minglong chung de chu an lo chang dai ani oma le chuan hetia police ti berina minglong party puide hmu an phal lo mewa wang hian a chung te chuan beidong takin police station chu an chwa san le ta ani hei ba ka hian hei aya lamak le chong chu he thil minglong chung changa police hna report alu atanga darkar som pahnia hian minglong kheso khar ani tamaka chuta chuan twal thana ani lo thole che solna awanga wandoina thleng anga thu top siam zuin chu chuan minglong a fans te chu atilung oilo takseta tin police ten hu chuina po an tho tan ma a olsam taka anram milar tak mai a thina chu chuimi alawa thu top an siam thu chuan ama ai na sa in mi puite a zona chana omsi lo chu a siam bel na sat pha le nge ani amero chu hetiang aloni ta ka chuan minglong fans te mai ni lo a chanchin shetu apiang chuan minglong thina phena chuan thu in thop awm ngei rina chu an nei lian ta hle maya tin minglong thi thut na chu thilpa ngai lo tak ani to sanien reilo te a chuizui po hlolawa case khar ani makda na chuan mi tu emo mi thil ti thei tak mai chu e thina run thlak tak phena hian awm ngei rin phana alianin police ten thil ni na dik tak an chui chwa ma in mi thil ti thei tak chuan hu chui tu te hmui chu ti luin a hupe sak anga chuan an ngai het mi maya le chuan minglong tlak na hi fi somni pakwa vela sang ni in alu vi zonga tlate ani ngot au chuan mishing krisel thata na thi pui thea chuan an ngai lawa chu mai ba ka minglong kha tukver atanga tla sol tak tak ni sela chuan liam na ve tok tak tora anu na kha a chan kher ring lo tu an tam hle boka tin minglong tlak na tukver ni nge a chuan hamna hnu ma te motor om le zel bok nen chu chuan a fan se ngai chu ati thalo hle bok ani ye chuan police ten thu top an siam dana hian mi puite chu an lung oi mel lo awangin zona chu atam ta em ema chung zona langsar tak tak te chu hantar langta ila a pakhat na chuan engwangin nge mahun eng tak nein anu na hlu tak chu alak tu ringo tang ti te ni in minglong hian project lian tak pakhata nai vai taka inlan turin contract assign him lola chu thil chuan ado thu nge ya ama nu nala ani chu a fan se chuan an ring theilo tin a pahnina chuan minglong chuan anu na chu ladu tak tak ni sila chuan engwangin nge a chen ti ina kher anu na kha alak tu ang ti ni in a ina emo a office ale mundanga po anu na kha alak thela ya a chen ti apartment a kher anu na ati to phi thil thleng theini in a fan se chuan an ngai lo boka a pathumna atana zona dang le chuan anu na ladu tak tak ni sela chuan engwangin nge in chonga na atang khera a zon thlak ti ni le in mi in anu na aladu tak tak ani chuan a thi nge nge thein turin in chong sang bera tangtin a zwang thachena ma se minglong ero in chonga na atanga zwang thla in a zon thlak na san zong atanga chu phei chuan a zon thlak na chu thi nge nge theina alo ni lo le zuya tin zona pali na chu engwanga he thil thlen ni ber khera hian apartment security camera chu chetlat nge ani ti ni in hemi big phei hi chuan khelna sak a hlo fal bok nen thudik sha thedan on samber chu camera footage ani a ma se thil thlen lai vel hian eng footage ma motor omlo tlat lai chuan enge mo minglong thina hian thup omani ti a fan se chuan an nem petle in an shea to emo in thudik khailan ani lo nan security camera chu ti cheluin a record sa po chu a delete vek ani an jinga nge security camera chu a chetak tak zok ti chu zona lian tak ni ma se tun thing po a chana phum fe omsi lo chu ani bok ani ye chuan zona pangana omle chu minglong chunga thil du omlo tak thlen ma ni mai khan minglong chuan contractor sign le in mi in anuna ladu tak tak ni sela chuan amma huna tan ngai to na thui tak aseng no nim ni ti chu fan se ngai dan ani a chu mai ba ka minglong chuan ama nu na chu adu thlan nge ya ati top chu thil ron omlo tak mai ani sia heng zona hian ati fia hle ome ti chuan zona paruk le na chuan minglong thian te a chung te emo a tho pui te po in minglong chu ain ti hlum do chu an ring lo veka a chan chu mi hlim thei tak ani na mai pi alama ma ni nu na hlu tak la do tur khopa beidon na anei om an shet lo wangani a heiba ka hian zona pasarina chuan engwangin nge minglong a khan in tha adu tak tak ani se chuan
tukvera in hamta nga tukver da thlang te hamrang vak nge ani ti chu zona omle ni a tin adu thlan nge in menglonga chu in chonga tang chuan zong thlani sela chuan asol nu hmu tur awm kherin arin omlo bok ani ti chuan zona pariat lena chuan tukver chu kar zawbel ani a hetianga kar zawbel ani lo chuan mipa puitling thankin to lenna chi ani lo awangin menglonga chunga thil thleng hi tipal thil thuwa che swalna le in ti hlumna lam ni lovin tu emo in filfai taka alora man sadiam to ani chu fon serin dan ani a tin zona pakwana chuan menglonga hi anu ne na anin le chena tha em ema achunga thil thleng da chu anu in ashiat pui vek mai ba ka no fa in kom ngai em mai ani bok nen menglonga chuan anu na chu latak tak ta se chuan ama awanga anu ri ro shom tur ngai to in lekha emo phone kal tlang pu in anu chu amang thangin arin oma ma se hetiang thil hi ton thleng pu in anu in afa palaka tang hian adong chuang lo bok ani ye chuan somna chuan menglong ke kor ipleya khan Rolex na man to tak pahni mu ani a chu chuan mi puite ngei dan chu ati phir phali ta a chan chu to in nge sanaman to em khovel huwa po a sana chapol tia an soi thin pahni ngot mai a thian pa ke kor ipleya da duang ti chuni in a zia bera chuan menglong a hian achunga rong taka chetu te chu arang theang bera chui chwa anni theinan police tan hian kong ol sam tak asiam saka achunga thil thleng tur chu a hria chen ema wangin ama chunga rong taka chetu te sana chu alo akta em niang ti chu zona lian tak ani lo thei talawa in zona son pakhat na chuan police chuan menglong phone chu an endik lo shima a call details emo a contact po kha engma endikna an nei lo boka police tan chuan hetiang khe sa hi chuan phone hian tangkaina anga thenin phone kal tanga police ten tol thatto an man chwa dan ngai nom tak tak te po keini pu in kan lo ti chwa to thin kha ma se menglong khe sa iro police tan chuan phone indik na hun vel hi awm mia lo thung heba ka hian zona som pahnina police chuan menglong chunga thil thlen hun lai vela abula om a thian ni chungchang kha tar lang lo shimin mi puilam ero chuan milar ve tho anni anrin mai pia lama fin fiane po anni nge ni nan soya amai ro chu police lam ero chuan menglong thi zana abula omte a thian ni chungchang chu engma an tar lang lo thung de chuan zona som pathomna chuan ngatinge police ten hu chuina po kha an thoma hawin menglong a chu mani in thatanga an chhuat ti ni in menglong chunga thil thleng mitam zokina an shiat ma ho khan police chuan azurui awanga chi swal angin thutop an lo siam der to ani kha ma se he tak hian police chu tuin emo an ka hop sakani ti in ngei dan so nge chu ol sampha da hleya te chuan heng zona zong ina alan tir tak chu menglong kha doreng wanga in thani lovin thange ani ti chu anita ani chuti lai mek chuan heng zong nem ni tur hian menglong thina ne na in kung kai tak mai video le audio leak out chu ron om zui le in chuta ori te chu menglong o ang hle maya alanda na menglong chu a hun hunga chuan chanpuina nge nin tap chungin aw vak baka heta aw thomi shiata shiomin eng ang chi a shiomin nge menglong a hian he khovel hi a chwa sanang ti chu rindan po thiam harin arap thak tak zeta tin party na muna apartment lo a cheng ve tho soidan phe chuan apartment chunga khan sarwa ka omtele insoi sari te ashiata amu tho asoya ma se ansoi sakhi menglong nge ani emti ro so fin fiana omlo thong heiba ka hian khamizana menglong ate party na telve mi pakha selfie na chu fon se chon zir chiang le in mi pakha selfie ne atang chuan mi tu emo chu soi sakni in shuya phorbe tlat ania sunglass a thalo lang de chu menglong le ama soi sa rong taka thatu te nge nia soitu po anom bok ani te chuan menglong hi athi ma in nasataka soi sakni nge in alanga ma se heng audio le video leak out ani na account hi lok ani zui tlat maya amai ro chu Taiwan paparazzi tena an soidan chuan Beijing a Chinese milar te chu milar khongai thlak tak anni thote anrama milar berbre chu mi hausa tak tak te thutnoya ti luina om anni vek thote le roihlo a hlwar hle thote milar te chu an du lo chunga zu in luitir anni thote in pong solna a hlwar hle thote an soya tin zu in luitir thin ani awak hian an tha selna le an hna thlenga hmong pui tak ani thote
an chunga mi te thu anga anom lo ani vai chuan an larna le nakin zela an project ten ator the awangin thoi takin heng milar te hian an pu te tho hi an zo mai china na chon lam anga in hmu khom pu ya te somin an sai roya chumi hnuwa mi pat mi cheta mai ni lo mi pat na thlenga Chinese lim chan thiam de chu ti loina hmanga khoi chiat an ni thu hi poison takin Taiwan paparazzi te chuan an soi buka hei hi thudik tak ni ngei pu ina lang a chan chu Chinese lim chan thiam chin Wangzi Tao EXO member lo ni to po khan live stream ani na zu in lui tir chungchang hi alo khel ve ship to bok ani le chuan minglong po hi hemi kai hnoya hian filim bik lavin adu lo chunga zu tul lui chin ani a tin ami patpui nge in khoi cheto in hemi awang hian depression po ani chin angin thuthang chu aron omli a amai ro chu fin fian amu mal tak awm la awangin poison takin chumi chu ani lave ti thei chu alani ri lo thonga amai ro chu September ni som pakhat kumsang ni somni panga zanda rok le mini somni a khan minglong studio official te chuan minglong thina chungchanga chuan thu chhuwa ron siam le in minglong chu che son awang liaw liawa building atanga tla angin an official account a chuan post anon siama chu chuan minglong fan se rilro chu ron tina thar le in official account atanga post po ni ma se thudika chuan an pombe thelo bok ani heiba ka hian September ni som paruka khan minglong anu chuan afapa studio official atang chuan thu chhuwa ron siam bele in chuta chuan afapa chu zu arui ema wanga in chonga tanga tla ang chuan post aron siam le boka ma se he post hi minglong fan se chuan dot ni nge in an she thung a chan chu tu nu in nge he tiak hian post siam do te lulang afapa party pui po shilo to anu hian thu nei tu ten nu chheina po kalpui lawa an thu top siam hi apomarin omlawa chu mai ba ka minglong anu po siam chu ti luina vek ani lo po in ama thutluk na ni lo ama thutluk na anga tu in emo apo chu siam ang hle zong bok ani hengba ka hian minglong thina chungchanga po sang khat chwang se chu delete ni in account zaruk chwang chu lock vek ani boka hei hi thudik thup tumna manro ni nge in fan se son an share heta hian an idol thina chungchanga an ngei dan social media an post bo top sel chu makan ti in minglong thina phena chuan an rin phak bakin inrol an tam ani lo vek puin sarkar lama po mithil ti thei tak inrol nge ni ti chu an rin dan ani lo thei talawa chuti lai mek chuan minglong lem chan pui thin actress pakhat chuan minglong thina chungchanga chuan post ron siam le in chuta chuan atak tak ni lo sham ti se ati chu a post atanga ri lo te abok ngal dei maya tin lim chan thiam tho actor pakhatina minglong chungchanga a post siam inui hmel te chu kan thinlunga engtiklai pu in acham reng to ang ati po chu ri lo te a mo zui tur omlovin abo mia mai bok ani ti chuan minglong thi dan pa ngai tak ni sela chuan heti khop hian ngai dan atam kherin arin om talawa ma se tun thleng po hian ngai dan thar tam tak chu ala piang renga soizui a hlo mai ba ka minglong fanseril ro chu ana in police in case chu close to ma se ngai ven tu chu an na pung zela tin thu nei tu tina an thu top siam chu minglong chanchin che tu ti tan chuan thu top chu ala ni ve thelo bok ani ole khati song kha ton chuma kan ngai thla khau le the chu alo ni le ta a he video chungchanga in ngai dan te comment section lama in no sei ve le cheu don ya